Thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek u leh vawiin hi May ni 27 sanghnih 24 thaw tan ni a ni a. Tukin zing lama National Bulletin in Cyclone Remal chungchanga update an rawn tihchhuah hi kan thlir ho leh dawn a ni. An tihchhuah hun hi heta dar zat hi dar riat leh chanve AM tihna a ni a, dar riat leh chanve, tukin dar riat leh chanve a ni. An tihchhuah ni hi ni 27 thla nga 2024 a ni a. Hetah hian a hma mi ni zana mi ang tho khan hetah hian from India Meteorological Department chu ah hian a rawn dah thla leh a, hetah hian Chief Secretary Government of Mizoram pawh a awm ve leh a ni. A subject te leh helai mite hi chu a la ngai deuh reng a, a thli hi kan en leng a. Tukin zing ni 27 thla nga 2024 dar nga leh chanve velah kha chuan thli chak dan hi Darkar khata kem 80 atanga 90 a ni a, Gusting hi 100 a ni. Gusting hi thli a rawn thaw a, vawi leh khata rawn beng na thut a, reh leh mai a, thli a thaw dan pangngai anga thaw leh mai a ni kan tih tawh kha, a rawn beng na thut thut ang chi kha a ni. Hei hi darkar khatah KM 100 ang vel a ni. Vawiin ni 27 thla nga 2024 dar 11 leh a chanve chawhma lamah khan darkar khatah KM 60 atanga 70 vel a ni a, gusting hi a beng nat thut theih dan hi darkar khata KM 80 vel a ni. Tichuan, vawiin ni 27 thla nga 2024 tlai dar nga leh chanve velah chuan darkar khata kem 50 atanga 60 ang vel a ni tawh dawn a ni. A thli chak dan hi gusting hi KM 70 vel a ni dawn a ni darkar khatah. Vawiin vek zan dar 11 leh chanve velah chuan thli chak dan hi darkar khatah kem 40 atanga 50 vel a ni tawh ang a. Gusting hi darkar khata kem 60 ang vel a ni tawh ang. Ni 28 thla nga 2024 naktuk zing dar nga leh chanve ah chuan darkar khata KM 35 atanga 45 a ni tawh ang a, gusting hi KM khatah darkar khatah KM 55 vel a ni tawh ang. Naktuk ni 28 thla nga 2024 tlai dar nga leh chanve ah chuan thli chak dan hi darkar khata kem 20 atanga 30 vel chauh a ni tawh ang a, gusting pawh darkar khata kem 40 vel a ni tawh dawn a ni. A hnuai lamah hian en thla leh ila heavy rainfall warning ah hian North Eastern State bikah hi chuan light to light to moderate rainfall a nei a, ruah tlem deuh atanga tam tham ve deuh hlek, moderate, maw a kha a ni ang a. Hmun tinah a ni dawn a ni. Hmun tinah ruah tlem te atanga tam tham ve deuh hlekin a sur ang a, tam deuh tak leh tam em em kha hmun thenkhatah sur thei dawn bawk a ni. Wind warning hi kan en thlak leh chuan North Eastern State bikah hian hei hi chu a la ngai reng mai a, hei hian rawn update lem lo a, darkar khatah kem 50 atanga 60 ang vel hi ni 27 May ah hian la tleh thei a ni tiin a rawn dah a ni. Hei hi chu thli chak lutuk na lutuk hlauhawm em em kan tih ang chi kha a ni tham lo a ni kan tih tawh kha. A hnuai lamah hian en thla zel ila heng ho hi chu keini ang tan chuan keini ang tan chuan heng ho hi chu a pawimawh lutuk lo deuh a, en thla zel ila. Hetah hian satellite map kha a rawn dah leh a, hei hi tukin zing lama update a ni a, hei hi chu en ka an ila. A hnuai lamah hian a thli kalkawng kha engtiangin nge a awm tih kha hei hi a ni ta a ni. Tukin zing dar nga leh chanve a a rawn update ah chuan hetiang hi thli kal dan chu a ni ta a. A a hma kha chuan a hnuai lam deuh hlekah hian a awm a, tunah chuan a kal thui tawh khawp mai a, a hma mi nen te pawh khan ti hian han en kawp deuh chhin ta ila. A hma mi hi chu a kalna hi a kalna kawng tura an rin kha a ni a, tuna mi tak hi chu a kal tawhna a kal chin kha a nih hmel a ni. A kal thui tawh khawp mai, Mizoram hi chu a pel deuh thuak tawh a ngaih theih a ni a, a mawng zui lampang a na lo lam deuh hianin a la pel fel lo deuh chauh a ni mai a, tukin zing dar riah leh chanve ah kha chuan tuna tuna hemi video ka rawn buatsaih lai te chuan a pel fel deuh vek tawhin a rinawm. Khati chin kha a ni a, e aw hei hi en leh ta ila, thli a hmasa kha chuan a lai a laimu ah hian a hring kha a awm a, a na lai ber thli chak lai ber a hring kha a awm a ni. Tunah hi chuan a bo tawh a, thli chak em em a laimu a kawr an tia kha tunah hi chuan a bo tawh a, a chakna hi nasa takin a tla hniam tawh tihna a ni. A bawkbawn rawng hi la chak ve deuh tak kha a ni a, hemi a pawn ta zawk a vut buak rawng deuh hlek hi chu a chak lo deuh lai kha chin kha a ni a, hei hian Mizoram a tuam ve a. Amaherawh chu nizan lam khan ka mu tui khawp mai, dar 12 vel te kha chuan ka mu tawh a, thli kha a thaw ta vak em, thaw ta vak lo em tih pawh kha ka hre lo a. Ka harh miah lo a, ka mu tui khawp mai a, tukin zing dar sarih rik hma deuh a ka harh kha chuan thli kha a lo thaw lem lo a, ruah kha chu a lo tla cher cher a, a thawna lutuk lo turah ka ngai a, veng dangah chuan kan awmna hi Aizawl a ni a, khaw hrang hrangah engtin nge a awm ka hre chiah lo a, tunah pawh hian a thawnna lutuk lo ni turah ka ngai a, a vanneih thlak a, tiang cyclone Te na lutuk kan tuar lo thin hi kan van nei hle a ni. Awle khati chin kha ni se update ngai leh tul te awm chuan ka rawn update zel dawn nia. Thirtute in zavai chungah ka lawm e.